ole hi tun rum chu ka drums record dan karon share chunga masabera hi ka microphone hi Samsung nia dal ko pan atlon tukle romin ti wanga ka leya thadura chun gan nga ya maro chu e mic stand ka lo nei lowa Bawngtuthlawh ka wala pheya ta hianin tron be na tur kan mel kwala puan narem chang mangin control ben mai don nitin atol lo nan ti han rubber nen kan puar chila thakop mai chuan Bawngtuthlawh chu tian brickin kan kam ngeta nai de ka da china maro chu level la lan tu ka condenser ni sia chu vain kan pot thla le dewa chuan FL thruin ka record ani cinematic shot kan tilokang moi le mai chuan tuna ari kan longai thla chinang